ta mangan blok ke mai nge en pe lo tan chuan en lo mai tur ani hei hi brick rematang kan trana kit nga vel chin vel hi lo rem to a chuan in a pak zong hi chung zong kan an chun zoma chuan in kan mi pariat velin kan thoka angai tu pa fel bokan nuam maya chuan voin chu brick a thlen lo wangin plaster lam te kan pei mek ani lama kan lon ve thei lo wangin trong heng lo tilang mai don ni chuan location chu kan soi hri lawang kan thaw na pun atang hian a view zau tha duai man lai hi Chaltang Road lai hi Chaltang Road ania chuanin Ramhlun Road Ramhlun Veng Ramhlun North Ramhlun South Aizawl po lo pui ve mia takho ma nom thaman so lai in chung hring sei deuh sa Ramhlun Sport Complex Field ania lan that deuh te nga em ole he in kan khoi ma hian a hnuai lampang hi mizo mistri then khaten an lo rem to a an lo rem ko em ha he hi han chin zom le hi har sa thei em a
chu wang chuanin mizo mistri in tingam chuanin uluk takin na hi thok ram theila aduam hle ni tian kan hmuang hian kan ulum kan han khai chin manga a koi zia chu in lo hmu mai ang khai chin lo le ai het atang noi hi ole tikhian khi kan han khai chin ma hi a bet tlat me a chuanin kan han pot kawanga in chi khat vel lai chuan hi in chi khat vel lai chuanin a on tina nia hei hi chokut ne na plaster rual tur ani wangin a on vet to don ni chu wang chuanin na hi uluk ram ila mistri thiam tok in titan chuanin a za thak du ani hetiang chuanin mistri zong min dem nan mang tok yan lo ve thina wangin mizo mistri te chuanin uluk taka tho hi tum ram ang u ole khi kan hmuang khian khi beam te khi a koi nei nuai me a khi tiang ang han siam plaster han siam ngil le chu hupur om du khop mai a chu wang chuanin na uluk ngai hle ni khi en han enila slab a in beam khi a lor vek mai a ava in a lor vek to tho a hei hi a moi lo du khop mai a hi tikhianin a then te chu fit khat don ten a lora a tlang puin fit chan ve ai sei do vek a lor ani hi chu a dik thei lo ani ole voin tlai chu na tho zo lo tile bel tile om to lo wang kan kal san lei lo kha kan zuk ti chun ram loka hei lo no to khop mai helam hi kan tile bel floor tile bel ve thung lam ani a hei ceiling siam ho le an light fit ho wearing ti ho hianin an light thlan hi nge anei tu te thlan zawk nge mawni a mawi khawp me ma se camera hi chuanin a rawng hran hi lang lo ni hi chuan hei he lamah pawh hianin tiang ang tho khanin light hrang awm thei kha an lo vua camera hi chuanin a hrang khan a lang lem lo a tikhianin a var ani a tian a eng tikhian a gold rawng deuh khan a lo lang a a mawi reuh hle mai kan ti lang mai ani ole helam hi step bel lam ve thung ani a hemi a var hi a nei tu ten thlak leh tur an ti wangin nakin an thlak leh dawna chuan a step hi a rawng a pawl hi lang khawp a hei phiah fai lo ani amah hrim hi chu a mawi tho a hei lo bal nuai mai a ni tile zawng hi chung pawh hi kan bel vek ani a tlem a sir vel te chu bel lo awm zeuh a tile a awm tawh hri lo wangin hianin 4x2 hi chu 4x2 hi chu har ve thawkhat khawp mai a rit tham bawk a tin cement a rual mawh bawk a uluk ngai khawp mai a hei step hi chu kan hmuang hian a bal mai a hmunah chuan a rawng hi chu nal ve tho mai a chuan he lamah hianin bathroom kan bel leh bawk hei a hnuai chhuat pawh hi 4x2 tho ani a a rawng hi a hran kan bel thung a chuan hei room lam pawh hi ni veka skirting hi la bel leh tur ani a skirting bel tur pawh tam tham dawn khawp mai a chuan he lamah hian bathroom zawh lo tlem voinah kan han ti a hei pawh hi la zawh chi fel lo ani a current hi lo eng thei lo a phone light hi kan on anga
tikha chuan zia deuh hlek a khianin Indian type commode hemi a bel vel hi a hau tak bik em a tereuh te zai a ngai thin a chuwang chuanin tlem chuan a ret hi to ve deuh lo thei lo thin a ni an het chung